Play Store mi kan download ta chuan kan open a chuan elo kan metanga chuan register here ti hian kan lutanga chuan phone number a hian kan bank ne na kan link number kha kan chulutanga CIF number customer number ID ti hian in digit som pakhat kan chunga account a khan oma alet zonga chira digit som pakhat kha chut lutunia hnoi po hian anga yang check kan chulut leang captcha ti hian a hnoi horop tele lian hi kan chulutanga chuan please accept the hemizona tik hi kan tikanga chuan register a kan lutanga ti chuan OTP kan phone number enter a khana ron thlenga chuan OTP number ron thlenga kha kan chhut lu zo huna submit ti hi kan click lenga enga mo fanga OTP lo thlen lo chuan click here to resend the OTP ti ta pen kan click anga OTP kha lo thleng la mai tur angai ta la chuan azawa okay kan meta ti chuan login ti hian kan met leang chuan MPIN hi number kan type 1 2 3 4 5 6 ting chi te kha thei lowa number sang kan type lu tanga hi login password turani kan lu dona number chut lu turani chi chuan TPIN kan ti velenga hi poisa thon chhuwa dona kan number type tur khani ta 1 2 3 4 5 6 ang kha thei lowa a chi sang kha ti le turani ti chuan OTP lo thleng lenga phone number a chuan kan chulu tanga kan submit leang ti chuan heng hi question hit san tu ne hi nakina la poimo the uluk deuin kan changanga kan hriat reng tur thilin heng hi kan changanga kan hriat reng angai dona engemaw fanga harsatna hemi application a oma kan login dona khan hemi question security question mang hian kan lut le thei dona chuang chuanin thlan uluk angai ani hriat reng tur kha chuan submit kan met lenga chuan azauta kan login theita kan login kan metanga ti chuan ta hian MPIN na 6 digit number paruk kan siam kha kan click anga khan ti hian kan login ta kha zong kha ani